Zovit, kan lo let leh ta e. Mi pawi sawi avanga mi kawt tawrhna leh mi pawi va sawi a, kut thawhna te leh inthahna hial kan chen mekna khawvela thleng thin te chu thil awm fo leh kan tawn fo a ni a. Mahse tu pawimah sawi ve ngai lo. A dinhmun han chhut pawha a hmelma a nei lovang tih hriat ngawih ngawih. Tu khaw kha hriatpui lova thihna luipuina a lem pil ta ruai ruai mai chuan khawvel a bar a khaih hle a. A hun lai chuan he thil thleng hian America ram mai piah lamah ram dang thleng pawn ngaihven a hlawh a. Beng nei chuan hre rawh se tih pawh thupuiah vuah ta ila a sual tampui awm lo ve. John Bennett Ramsey American hmeichhe naupang duam leh hmel tha zet mai, nu leh pa te kianga tawlh mai mai rual, tu pawimah sawi thui lovang tih hriat ngawih ngawih, mak zet maia a thih ngawt dan hian rilru a khawih lo thei lo va. He case tun thlenga chin fel loh a ni te hian a makna a ti zual sauh emaw tih mai tur a la ni fan mai. December ni 26 sanga zakua 96 a Colorado Boulder khawpuia hmeichhe naupang kum ruk mi thihna chuan America ram a fan chhuak hneh hle a. Mahse thih dan erawh hriatthiam harin a inthup tlat thung a. American hnuchhui lama hnar fing leh thiam ber ber te an beidawng a. Internet ah leh television ah te chuan chu case mak tak a chhan leh avang chhui chhuah theih hauh loh chanchin chu an puang darh chuai chuai mai a. Hun leh nia liama kum a lo thar a, mahse chu case chu tuman an ching fel thei chuang lo. America a tual thahna thleng case chin fel loh lar ber te zing ami a ni ta der mai. August ni ruk sanga chakua 90 khan John Bennett Ramsey chuan Georgia ah hmeichhe naupang duhawm tak ni turin khawvel eng a rawn hmu tan ve a. A nu hi Patricia Pesci niin a pa hi John Ramsey a ni a. Tin unaupa pakhat park a nei bawk a. A hmelthat reuh em avang hian hmanlai hnam incheina pho langa fashion sawn neihna velah pawh a nu leh pa te hian tel tirin amah pawh hi a lam thiamin a che tha thin hle a, an chhuang thei hle a ni. Chung hun lai chuan an chhungkua pawh khawvela chhungkaw hlim ber te zinga mi an ni ve hial ang. December ni 26 1996 ni chuan John Bennett-i nu Pesty chuan tap teuhin police a phone a ngai ta tlat mai. Eng thil nge thleng ta le? Chutia chhungkaw hlim tak mai nu berina police hian a phone tak chu le. John Bennett-i chu a room chhungah hmuh tur a awm tlat lo. A room chhungah chuan lehkha phek tlem a zawng hi hnutchhiah a lo ni a. Chung lehkha phek thumah chuan US dollar nuaih khat sing khat sangriat lai mai pe tura vona hi a lo inziak a. Tin chung pawisa te chu pek a nih chuan John Bennett-i chu hlim tak a lo kir leh tur thu a inziak bawk a. Chu pawisa tam tham tak maiin a kawh ni bera lang chu chhungkaw pa ber John Ramsey-a'n Christmas bonus atana pawisa a dawn chu a ni a. U chuak taka John Ramsey-a te chhungkaw rawk tumna a nih hmel tlat. Dan lam keng kawhtute rang takin an rawn thleng vat a, Ramsey-a in leh a chhehvel te chu uluk takin an han zawng nghal a. Mahse, John Bennett erawh tuman a hmu chuang lo. John Bennett-i chu rukbo a nih rinna a lian ber a. Chuvang chuan forensic lam te pawh chuan chipchiar zawkin invel chu an dap bik lo va. Rei lo te ah thenawm khawveng thian tha te leh dan hremi an rawn thleng tuk tuk a, in chu a khat a ni der mai. Rubotute chuan sawi an rawn nei leh ngei ringin Phone call an chang thap mai a, mahse an beisei angin eng phone call mah an dawng tlat lo. Chhungkaw pa ber leh detective te chuan mita hmuh hmaih palh thil awm thei tiin in leh vel chu zawn that leh an rel a. Chutia Bennett-i an zawn that leh lamah chuan vanneihthlak deuh maiin chhungkaw pa ber John-a chuan inhnuai kawngkhar kalh phenah chuan a fanu khawngaihthlak tak ruang chu a chhar ta hlauh mai a. A pain John Bennett-i a zuk hmuh lai hian Bennett-i hi a lo la thi chiah lo va. Bennett-i nghawngah chuan hrui zen amah rehhlum nana hman ni awm tak chu a lo la invet a. A kut pawh chu hrui zena phuar a ni a. A hmui pawh chu a thawm chhuah loh nan tape a bel phui sak vek hi a lo ni a. John-a chuan a fanu ruang chu inchung lamah chuan hmanhmawh takin a pawm chho nghal a. Helai hmun hi police officer pawn a hmain a lo zuk dap thuak tawh a. Mahse a hmu lem lo a nih hmel. Chutia ruang ber hmuh chu a nih takah chuan a hnai vai ber chhungkaw nu leh pa leh a unaupa Kumkumi Barka chu interview neihpui an ni a. Tin an chhungkua chuan Beneti thisen a sam leh lehkha ziak te chu police an pe bawk a. John Beneti thih dan an zir chian hnu chuan na takah nghawng a reh niin thawchhama thi a lo ni a. Tin a lu ruh pawh a khi tih an hre leh bawk a. Tin a thih hma darkar lawkah chuan apple a ei tih te an hriat belh leh ta zel a. Chung mai bakah chuan John Benetti serah hian hliam hmuh a ni a. Chung mai piah lamah chuan John Benetti serah hian hliam hmuh a ni a, khuaikhem ngei nih hmel a. Mahse mipa chi erawh chu mak tak maiin a serah hian hmuh tur a awm hauh lo thung a ni. Hei hi FBI te lam rin dan chuan pawngsual hnua mipa chi zawng chu hrukfai leh vek ni theiin an sawi a. John-a te nupa chuan Benettin la huih thei reng reng a ei lai awm chu an hriat loh thu an sawi ve thung a. Mahse police te chuan choka la huih thei dahna ball-ah chuan Bark-a kut zung tang thlan hmuh thu an sawi ve thung bawk a. John-a te nupa erawh chuan chumi zan khua chuan Bark-a chu a mut thu sawiin police te lo thlen hma zawng chu vawi khat mah a harh lo tiin an sawi ve thung tlat bawk a ni. John Bennett-i chu rawng taka thah a ni phawt mai le. Mahse tunge he hmeichhe naupang pawisawi lo tak mai hi thah duhna hial thinlung pu tang le? An chhungkaw members zinga mi nge midang pawn lam mi? An chhungkaw members zinga mi thah a ni thei mai ang em? A chhan chuan inah hian tharum hmanga han luhna hnu hma awm engmah a awm bawk si lo va. Tin an inchhung velah hian misual hnu hma ang chi pakhat te mah hnutchhiah a awm bawk si lo. An hmuh chhun ber lah lehkha phek thum chauh kha a ni mai si a. He lehkhaah hian a lo dawm hmasatu John Remzia te nupa kut thla lo hi misual kut thla han chhui tur awm der bawk si lo. Tin, FBI te pawn hetiang case a lehkha inhnutchhiah chu thil awm ngai lo tak a nih thu an sawi lang hial a. A lan dan maiah chuan John Remzia thawhpui tu emaw a Christmas bonus dawn hre rantu thil tih te pawh ang thei viau mai. FBI te chuan he lehkha hnutchhia thu ziak ziahna hi John Remzia te inchhung a mi pen ngei a ziah a ni an ti leh ta zel a. Forensic mithiam filawr Michael Baden-a chuan hetiang thil mak a ziaktu hriat theih loh hi kum sawmruk chhung zet ka thawh tawnah hian ka tawng ngai lo a ti hial a ni. Ani hi chuan pawn lam mi thu ziak a nih a ring lo bur mai a ni. Chhungkaw pa ber John Ramsey hi a tawng tha duh lo riau mai a, a ni thei mai ang em? Mahse John-a chuan kei hi dik lo takin finfiahna pawh awm ang hlei lovin ka fanu thattuah min puh thlukin tum ringawt elo a ti ve ngei ang. A dik ve chiah bawk a ni. Chhungkaw pa berin mahni fanu duat lai ngawih ngawih rawng takin tunge rek hlumin a lu ruh te chu tih keh sak duang le. Han ngaihtuah thuk pawn John Ramsey-a chhungkaw pa ber chu a nih hmel loh viau bawk si a. A nih leh tunge ni tak le? John Bennett-i unaupa Bark-a chuan a unaunu chu a that anga a nu leh pa te hian an zeppui a ni thei mai ang em? Bark-a ni lo ta se nu hian a fanu zana zuncheh rual lek hi ningin a that mai em ni tak le? Engkim mai niawm an han chhui dawn pawh chuan a finfihna chiang engmah an nei thei chuang bawk si lo va. A chhuitute pawn an tukhum an hiat ran ta. Police ho tak phei chuan Bark-a phei chu engti kawng mahin tualthahna ah chuan a inrawlh lovang an ti hial a. Tin lehkha ziak inhnutchhiah pawh chu ngun takin kut ziak lam chhui thiam pawh chuan an chhui a, mahse Bennett-i chhungte zinga mi kut ziak chu a ni lo tlat bawk si. John Bennett-i rawng taka pawngsuala thattu chu pawn lam mi pathum rinhlelh tur an awm leh bawk a. Chung mite chu Bill McReynolds, Christmas putar, Gary Oliver, helai area vela vak kual thin, sex chungchang avanga hming hliau fo tawh leh Linda Hoofman, Ramsey te chhungkaw chhawr intifai veltu an ni leh a. Heng mi pathumte zingah hian Gary Oliver-a hi a rinawm ber chu a ni ta a. Oliver-a hi kum li zet helai chheh velah hian a lo cheng ve tawh a. Kum sanghnih kum hian damdawi avanga man niin a hnung puak ip te a laiah chuan John Bennett Ramsey thlalak ngei mai chu hmuh chu a ni tlat. Oliver-a hi engvanga Bennett-i thlalak chu lo ak ve ngawt nge nih tih an zawh chuan he hmeichhe naupang duam tak hi hmeichhe naupang dang ang a ni lo va, a thihna hian min tina hle a ni. Amah hriat reng nan hian engemaw tal ka tih a ngai ni tiin a sawi chhuak nghe nghe a. John Benetti a thih atang chuan kum 20 zet a liam leh ta reng mai. Benetti thattu tumah chhuichhuan la awm bawk si lo. Mahse vanneih thlak tak maiin kum 2060 a her liam hma chuan hmeichhe naupang khawih ching Gary Oliver-a ngei mai chu a hur luat vangin man a ni leh ta. Oliver-a thianpa Michael Vela aw ka ngei atangin a thianpa chanchin chu hriat belh a ni ta a. Michael-a chuan John Bennett-i tha a nih tuk lawk khan a thianpa Oliver-a hnen atang hian phone call a dawn thu sawiin a thianpa chuan hmeichhe naupang ka ti na a, pawi ka ti lutuk tiin a rawn hrilh thu a sawi a. Boulder, Colorado-a hmeichhe naupang tual than a awm mek bawk nen. Khami zan khan Oliver-a hmeichhe naupang tihna thi John Bennett-i bak a nih a rin loh thu Michael-a chuan a sawi ta zel a. Oliver-a hian John Bennett-i hi a that ngei ang tih tirinhlelh awm zual turin telephone hrui hmangin amah hringtunu ngei pawh hren hlum a lo tum tawh a ni a. Chungte nena Bennett-i thih dan han khaikhin phei chuan tualthattu chu a hnai ta kuar mai. Mahse thil mak zet mai pakhat awm leh chu Gary Oliver-a DNA nen hian he tual thahna thisena sulhnu leh thawmhnaw awm reng reng hi a inmil tlat lo mai a ni. Chutiang a nih chuan Linda Huffman-i intifaitu leh Christmas putar chu a ni thei mai ang em? John Bennett thah a nih lai hian helai area mel thum bial velah ringawt pawh hian sex lama dan pawh chhia mi 38 zet an awm a. Tin, rukru mina luh ching phei chu mi satel zet awma ngaih a ni a. Forensic mithiamte chuan Bennett-i kekawr te vela DNA mil nei reng reng lo chu a siam chhunna lam a mi a ni tih te an hre chhuak leh ta zel a. August ni 15 26 khan John Mark Carr-a kum 41 mi zirtirtu chu Bangkok-ah man a ni a. He pa hian John Benetti hi ka duh em em a, khatia a room a tui taka a mu lai kha inhnuai lamah basement ah ka pawm thla a, damdawi ka pe rui a, basement ka thlen thlak pui hlimah chuan amah pawh harh a, a awmna chu mak a ti hle a. Sex ka hmanpui a vanduai thlak deuhin flashlight in a lu ah chuan chhuin ka ti hlum palh ta hlauh a nih kha tiin a sawi a. Mahse, thuneitute chuan John Bennett-i thihnaah hian he pa hian engmah tel vena a nei lo tiin an sawi ve thung a. Tin, John Bennett-i ruang an endiknaah chuan damdawi hnu hma engmah hmuh an nei loh mai bakah ruanga DNA an lak leh John Mark-a DNA chu engti kawng mahin a inmil loh thu an sawi bawk. John Bennett-i a thih atanga kum tam zet a vei hnu 2016 khan a unaupa Bark Ramsey chu Doctor Phelan a interview a. He interview-a mipui mak tih deuh mai chu a unaunu pawngsual leh rawng taka a thihna chungchang sawi si chu a lungngaih hmel lovin interview chhung zawnga a nui deuh reng chu a ni a. A nu leh a pa te chuan an that mai em niang tia zawhna zawh a nih lai chuan a chezia te chu a mak dangdai hle a. He mihring rual pawl lo zet mai hi a ni thei mai ang em? Tih chu mi tam tak inzawhna a la ni cheu mai. Tunlai thiamna changkang tak lie detector te hi bark a dawp nan hian hman mai chi a ni lawm ni tih ngaihdan te pawh a tam hle a. Mahse chutiang zawnga bark a hi pawh a nih hmel si loh. John Bennett-i rawng taka thattu chu khawvel awm chung hian hriat chhuah la ni ang em tih chu mi tam tak inzawhna a la ni zel ta chu a nih hi.